Hei kan nghavawk lak kha nia a biru char char mai saw snake head chana an tih ang chi kha a nih ber ang chu Mizoram ah chuan nghavawk kan ti. Hei hi Philippine Blues Angel Fish an tih ang chi kha a ni a, pahnih ka nei a, hei an inti buai reng mai a, eng nge mawni awmzia ni an territory an hauh ve ni ngei tur a ni, ih sawi tawh ang khanin angel te hi an hmel en ang ai hian an zai dam a vak lo a, ih chemuang chi mah ni se an kawlh ve hle a, cichlid family chhunga mite pawh an ni ve a ni. Chuvang chuan an intibuai ve reng a, ih lal inchuhin chak inchuhin an breeding season ah phei chuan an kawlh em em a, sangha dang pawh an ngei thei lo bik em em a ni. Chuanin hei an ni pawh hi inhau reng mai a, a dang dah belh ka duh a, a dang ka dah belh dawn a, chuanin ih eng nge an inthelh em, inthelh lo em tih te, an intihbuai nasa zel ang em tih te kan en dawn a ni. Tin. Angel fish hi ka lawm hrim hrim a, breed ka chak a, chuvang chuan hetlai hian a breeding na tur a tui dahna tur te ka dah lawk hrim hrim a, chuanin a nu leh a pa emaw kan lei leh anga kan dah belh dawn a ni. Awle hei angel fish chu pahnih rinpuia hnen atangin kan va la a tui hianin kan dah lut a video hmasa te pawh kan rawn tih lan tawh kha chuanin hei rin aiin an inngeih phian a mahsela hei kar pawh a tling hman lo tih ah hianin kan lak thar te pahnih zawk hi an kawlh riau mai a an lian zawk bawk a a lo awm hmasa te hian nek chep riau mai a eng nge mawni awmzia niang aw ka ti a kan ngaihtuah chiang deuh a hei hi. Ih hetlai a tuina tur ka dah hmun hi an bel deuh chawt bik a, an inchhan em em a chuvang chuan breeding tih theih ang a ka ti a, chuanin an in breed dawn turah ka ngai a chuan kan en chiang a hei an in breed dawn hian angel te hianin midang an ngei thei lo a an pairing tur an zawn hian thlaruk chhung an zawng a chuti chumi hnuah chuan an pairing an hmuh chuan tihian an inkhawp chawt thin a midang an territory a awm ve kha an duh miah lo a ni chuvang chuan an hnawt tiau thin. Kar khat tha zen zawn an awm hnuah ti hianin ah inper bik pahnih khan tui chu an rawn chhuah ta ti hianin a nu zawk hi bang awnah khianin plate ah khianin a tui zaih zaih mai a chuan a tui lo zawk khanin lo veng ran mai a midangin lo tibuai tur kha. Chuanin a tui zo a, a veng ve leh thung a, chumi chuan a pa hianin ih a chiin a han fertilize leh a, a han pawlh tak a nih chu ber a. Chuanin tikhan an inven chhawk a, an kawlh em em a, chuanin hetlai a pahnih te hi ih an tangkai ve tawh lo a, ti mai ila tangkai lo han tih ah khanin hetlai ah hian dah chi ni lo a, an ti buai mai mai dawn a, chuvang chuanin kan la chhuak ang a, an ni pahnih hi chu tan kan dah ang a. Chuan an tui atang hianin ni rukna vel atang hianin angel hi an keu tlangpui a, chuvang chuanin ih an ei angem ei lo angem ka hre lo a, ei hi a vawi khat nan hian an ching thin a, a vawi hnihna atang chuanin an veng thin, angel hianin an naute hi an duat em em thin, ih mahse a vawi khatna hi chuanin an la duat thiam lo ve a, nu leh pahnih in an la thiam lo a, chuvang chuan ei. ei tur emaw tia ei mai kha an ching thin a, tin hemi hun lai hianin chaw tha thei ang ber pek tur a ni a, blood worm kan tih te khatiang chi thil nung kan nei loh pawn ih dry ho a awm a blood worm ah pawh tin high protein ang chi kha sangha chaw ah khanin pek ila pe ila tah khan no an dam a tin eh anmahni kha an inhrekna lakah khanin a veng ve a ni ih an chhel phah a ni chuanin ih. Tui hi a lum lampang hret hi an duh a, tin an breeding ah hianin acidic hret pawh hi pH ah hian a pawi miah lo a, mahse tih acidic erawh chu a ngai lo a ni, tihian an keu leh mai tur a ngai ang. Angel te tia an tui takah chuanin breeding pair an ni tih kha kan hre tawh a, tikhanin ih a breeding pair ve pui ni lo inthlah ve lo tura dang kha kha an awm ve reng kha a tulna awm lo a, an intibuai mai mai a chuvang chuanin kan la chhuak anga kan suak chhuak anga tank hranah kan dah anga chuanin he mite nupa hianin an an tui hi an an keu thlengin an awmpui anga chuanin ih ah an veng em tih kan en anga chumi hnuah chuan a naute te kha ih kan la la sawn anga engtin nge kan enkawl zel ang tih kha ih ih video ka rawn siam zel anga chuan umm chutiang hre duh tan chuanin hetlaiah hianin subscribe button a awm a chu chu min lo click sak anga ih notification bell min lo click sak bawk dawn nia. Tihian ka suak chhuak a umm eng tank hranah ih ka dah anga chuan ih filtration air te kan pe a tihianin an pahnih khan an awm dun a chuanin ih Anni pahnih hi a dang nen kan la dah pawlh leh anga chutah chuan an breeding pui tur te pawh an la zawng ve leh anga chuan in thlah pun tir kan la tum ve leh dawn bawk a ni. Chuan a breeding tawh sa te lamah khanin kal ta ila hei a hnuaiah hi ih beta plakat ka nei a hei ka ti lang tam vak lo a ni maw an tih ang chi te chuan kan la hei pawh hi kan la breed dawn a ni. Chuanin. Angel te hi an tui khuin hmu thiam em aw eng deuh lampangin a awm a tah hianin an fertilize a chumi ah chuanin a var vek ho hi a chhia an ti thin a chuanin ih a var loh ah chuan a mit ang chi hi a chi tha ah chuan a mit ang hi a awm ve thin a ka sawi thiam chiah lo a a mit tih bak chuanin chu chu a ti nung tu kha a nia chu chu awm thin a uluk deuh en chuanin a thliar hran ve thei a ni. Angel ten tui takah chuanin a chaw tur te ka zawng anga Artemia te ka englo anga ka ti hei kan vengah ih ramhlun north ah RSC field bulah hianin kan thianpa BS an aquarium lampang thil hi a zuar teuh mai a hei filter tha tak tak te ih a chaw tlawm tak tak ten a zuar a hei tah pawh hianin gapi chaw tur min rawn suggest a ka en chhin a hei ka lei dawn a. Enge a that zia te kan en chhin anga enge ka vawi khat lehna tur ania ka la hre bik lo a, in lo dawr ve thin dawn nia. Sangha chaw hi ka duh tui em em mai a, a tlawm leh a dawng hlawk ringawt hi ka ngaihtuah vak lo a, chu ai chuan an protein a tha em tih te leh ka sangha eh chi hrang hrang ka khawi avangin eng ang nge an ei duh zawng tih ka chik thin avangin sangha hi sangha chaw hi ka duh uluk a. Tunah hei Guppy Neutrina Guppy Feed Neutrina Guppy Feed tih nia sangha chaw thar kan lei a hei za Sawmnga bawr vel man nia. Hei hi eng nge a an en chhin dawn a, a dip khawp mai a, breeding ti tan chuanin a tangkai dawn khawpin ka hria. A chhung hi a dip dap mai a. Tah hi kan bun chhuak chhin dawn ni. Hei a dip khawp mai sangha hi pe chhin ila a hriat mai ang e. Sangha kan khawi hianin kan sangha khawi len zawng te an ka mil tawk zel a, sangha chaw ka insiam rem thiam hi a pawimawh em em a, an tet lai chuan a dip kan pe a, an len deuh a tlemin a palet lian deuh hlek te kan pe a, an len viau chuan an ka leng tawk ang zel khan kan pe mai thin a, hei hi a pawimawh em em a ni. Hei naute kan dah khawm khan nia. Naute mix tawp in kan dah hi chu rawn than len tawp hnu a thliar hran char char khan deuh mai a tlai hian eng eng emaw. Kan siam chhuah theih takin hei chu.